Dear Silent Bride, Peoria, Illinois. Muna chuan January ninga kumsang ni sompani zingda rukle minute somli panga ani a punlama chuan vurat la cherchera boruak chu vot khermai -12 degree Celsius la yani inti takte thinga tanga siam rong ukhar mai achunga chuan vul hirina khata achung chu avot lutuk hitara chia a puan cha takan sinani chauka chuan me cheno pang pakhata dinga kumriat mi ni in aming chu Isabella Rosani asam dum sei tak chu thla nianga anung lam thleng chuan a thla a anu in zanlama khuisak to khani mit mushing lianang reng taka chuan mit tu tling pama korwar balde ushup to chu ha in anu in thrift store tanga le sakani ki kor pol tot lampanga ha a phekok abun tok ai lian fe tor abun boka akuta chuan tre bol pakhat tuilum le puan achoya muang chang in bedroom lama chuan achoi pheita a bedroom a chuan khum pakhat damdoi in rimnam wungwung a chuan meiche pakhat alo mu a kumsom thum pani mi ma se kumsom nga angmai alang Helena Rose chu lo mu ni tun ma ka chuan meiche mel thatak ni in tuna chuan a samat la kol vek to a amit te chu alian khermai abiang te chu thopa akuta chuan ru hlirani cancer stage 4 lai ni to ni Helena chu theilovin aron thotok toka Isabella chuan trei chu anu bula chuan da thla in athu thla ngala anu kut ru cha wunina tuam ve dar chu a enran no I harem Helena chu muang changin minute khatnu vela chuan aron meng chuaka amit mu chu polram afanu chu muta a buite a o chu thli ang main a chuak lei theilo buite ilo tho to mo onu idam doi karon kenga Helena chu anui sek a ha ti chu abal to a muini se aro emembok buite local naite inu bula hian Isabella chuan anu biang votak mei chu chula no I vot vek to avot lo buite ikuta lumwang ni kha Isabella mitui chu tata a abianga chuan aluanga no idam le donem doctorin idam le wat donatia apa ina ti boka Helena chuan afanu mitui chu mu a akut khor dar chuan a shruk saka buite dotani lo thudik taka shilang che anu hi akalangai to a khita wana kaldonani pathian hena anu taksa hi chevek to a adam thei to lawani ai anu kalsu buite ngai tharo ifela email tha a iril ru po thiang lim ipa hi thatakin lo en kol ro ipa hi chak lo ma ni tina trap ru thina ni lo kwa tlatang che o ole anu kati ang tin buite engtika ma iming ti cha thi phal ngai su rosini a pangpar moi tak ang mai ni pangpar chu mun vot taka po pa thin Helena chu akhu ta borbara Isabella chuan tuya pevat tui chu tle ma ina buite kamangai che kamangai lutuk che kamangai ringang che chu atong kam top ber ani ta ni amit chu ching ta chiala atho chu top zuita a Isabella chuan no mengro no asoya no apa Robert Rose kumsom thum paruk palian lampang mel thatak ma se amit menga chuan hlim lo na na satakalanga aron tlan ngalwat Helena anupui chu ko a asoya atrap bok Isabella chu chhuata thutlanok ina trapa atrap thom chu inchunga chuan khat vek ake somvek ani ponlama chuan vur ta cherchera January ninga kumsang ni sompani zingdar sarile minute sompani Helena Rose chu thita thlanmual lama vur alatlarenga mi somni vel pastorin thusoya Isabella chuan pangpar working in anu thana chuan da a amit tuil wang zoi apaina kutarun wana ina anhota a inchure khermai avut ngoi cho chum sak tu omlawa puan su tu omheklo Isabella chuan cho chu thiamang angina chum ve a ma se tuilo khermai apa chuan tuiti lo zetina ei lui sham shama
zana chuan pa chu trap ru kau kau bathroom a Isabella chuan a she phareng kumriat mi le kalani apa chu kwa vongvonga pa trap su keima ka omalom roba te chuan a fanu chu kwa boite nang chau hi kanei chuni ni to te chuan thlathum aliam chuan roba te chuan an tho na lama meiche pakhat atong tharta a barani Victoria Lane kumsom thum palimi sang thathak fitnga le inchis riat sambuang kirdau chap lipstick senlar takmai in noi thin min mupolra min mullemwa kor hatai te om borlan vek theina ha thin atongkam anemin azai thiam li a robert bula chuan imal mele ti in amale ma introduce robert chuan kanupuin min boral san to a Victoria chuan ka khongai le mai che anin beta a anin bitam zela Victoria po chuan keipo ka pasalin min kalsana fanu keima choin ke en kolani robert chuan a khongai chong vele khermai thlani nuwa Victoria chuan robert ina chuan kalin stick le waina ken saka Isabella chuan en wangwang he nu hi anu angani lo Victoria chuan Isabella ne na chuan isam chumoi le mai ma se inu iang lo ipai angzo kani he Isabella chungoi reng zana chuan Victoria ho nuwa Isabella chuan apa ne na pa khanu kha ka du lawati top robert chuan boite inu thar torani donani feldawin omla ti a jun thalo thlen chuan in nei na ti takte an buat seita a Isabella chuan korwar a ha a amel chu dur deuh khap Victoria chuan korwar man tawzet dollar sang ni chuang man a ha a anal khermai pastor chuan thuchiam a chamtir ta a anin neita chumi zana tang chuan an ina chuan Victoria le afanu Chloe chu anon cheng ve tan ta a Isabella room man lai chu Victoria chuan he room hi Chloe ta tur zo kan hi lian zo ka amamo nang chu room te deu zo ka store room a omei ro ibung ro po tem zo ka lomati a Isabella chuan ma se hi ka room ania robert chuan boite loin thak ri lokula nakina kan sui thale donia store room banga chuan khumte tuk verte pom velo Isabella chu mitui ta zoi zoi azan ma sabera chuan Victoria chuan robert hena ifanu hi swal tlat atong kama chilutuk ati tranta a August lani chuan Isabella class 3 zirlai ni a Chloe po class 3 zirlai thawni school khatan kala Chloe chuan a thianti hena ani hi ka unaw nu ni lo chiahlo fanu ni ti ina soi china Isabella chu an nui so thin tum kha chu Isabella le khabu chu bodai Victoria chuan la bawa thup tlatani Isabella chuan a zong roi roya kale khabu Victoria chuan iti bole to emni nangi iani inu angmai ni Isabella chuan kati bolo robert chu lo hota a engthil nge ni a ifanu hian ale khabu ti bole to dollar som nga man lai mole Isabella engwangin ngei ti bozera Isabella chu trapta a kati bolo pa min ring ro ma se tu manan ring lo chumi zana chuan Isabella chuan a deiria nu kangai lu tukche he in hi ka inani to lo ti ina zia ka Victoria chuan ruwa man na dang lian tak anei belzel Helena ro dollar noi za somnga Isabella kumsom pariatina lak thei tur chu ai tlatani doctor pakhat azong chuaka Dr. Smitha kumsomnga panga Victoria chuan office dollar sanga ke sappe in doctor no pang pakhat report dikloisia manga a lo omti in Dr. Smith chuan chutiang chungam omdona mi ari sa sang don lutuk ani chuan dollar sing khatni ro se ole tita a report lem Isabella tan chuan an buat seita a Isabella Rose kumsom severe psychosis mother death trauma hallucination violent tendencies recommend immediate institutionalizations Victoria chuan robert hena mituinen robert ro he doctor report ni hi ifanu hi zana chemte nen arun kala min tha tu mani Chloe pona hlawlu tok
Roba te chuan ani lawang ka fanu chu chu tiang ani lo Victoria chuan tap chungin I ring lo mo e fanu ain ke hi min ring lo mo ani chuan kanin thenang Roba te chu mangang kher mai anu pui thar a fanu thar te chu achan thei to lo Chloe po chu ron tap der ve ngal wat pa Isabella in nizana min en ringa ka hlau lutuk January ni kwa kumsang ni som pathum Isabella chu kumsom matling ta chia storeroom vot taka chuan amumeng kara ponlama chuan karwara ronding ambulance angdewani kongka chunon ki ka zandar somari to mi palian tak pani jonale maka uniform war han ni a maksan wa bok robat chuan kongka chu honga Isabella chuan pa tu tingen ni robat chuan mit tuitla chunga enin boite idam na ni damdoi nai omringa thlakhat chau idam huna kalo shwa yang che Isabella chuan a thiam lo pa kadam ring kadam lo lo mi papani chuan banan mana Isabella chu talna sakher mai pa min tran pui ro nu an pom kanga ake te chu aleng Victoria chuan alo enrana arukin anui sak kara chuan annor luta a kongkan kala Isabella chuan tukver chu beng dot pa min kalsan so kar chu tlan suak ta a anua chuan chak takin an tlan zui ta a robat chu chhuata thunhokin a trap hom Victoria chuan a kwa wata atana thazokani adamna tanani St Mary's Asylum Peoria pon ramhlataka gate lian tak achunga chuan barbet war achunga building war lian tak tukvera chuan bara inkham vek bok achunga chuan damdoi rim zun rim le ek rim anam huam bok mi a auri noi kafa tiri te mi papakhat chu chhuata bokin alu thing vak bok chutiang huna chuan Isabella chun hrai lu ta a reception nurse lian tak nurse keli kumsomli pangami mail room se chuan tungei ming Isabella Rose mi a kanilau khum number sompalina ikor kha hil libro kormo libro Isabella chuan tap chungina kor chu hlipa a korwar avot khermai korwar rim chetak men hak tir ta a room number sompali na room chep zet khum pakhat chia lenga chuan anda luta a tukver po amlo light pakhat oma a phezok zok kongka chun kalrita bura Isabella chuan kongkhar chu chum min chhuati ro mi a kanilau tu mainan changlo nurse pakhat lo kalin sirin saron kenga aron Jackson ta ngonga Isabella chu aop tharok awai ngalvek amuta a amumanga anu melamo ahara khwawar ni khachuliam der to chutiang ler chuan ni thum apa nga ka alo kallo le khathona zia ka pa min lo shwai ro ka alo narsina la a paisak dei kumsom pakhat atling chawa kumsom pani July muna chuan 6 star Ignesi nars fildo me kumsom rukmi oma ani chuan akhonga ikhermai boite alo ti ka siama se lo twa sham ro pathiani na mureng chenia ti ina fuichin le khabu chiar tura pechina little woman lui to tak mai Isabella chuan a chiara awong kau chin kumaliam zela Isabella chu kumsom panga tling chhota ni tin main chorum te takte a chuan ein ngai to ngar kumsom paruk som pasari som pariat som pakwa asam chu ase nyawa ataksai ro acher ma se mitming ro anal ngang mai July muna chuan Dr. Evan sa kumsom thummi lek Harvard graduate chuan aron bial thara file en wangwang Isabella Rose kumsom atangina tang to heyenge testing ai IQ test psychology interview darkar thum chung test neya Dr. Evan sa chuan she is 100% normal a trauma chia psychosis lo he inbum nan hi tunge he Dr. Smitha a license an cancel to director he na chuan tuna chwatir ngal ro u Isabella chu office an kota a ichwak thei to a thi thiam lo khermai engmo idam to I alo
kumsom chung iom na tur ni lawai iom ani I chuak thei Isabella chu trapta kumsom chung atra thei la unua atrapta bek lui to tak korpani le khabu pakhat little women sisterina pek ngei mai kha get cho ahonga achuak ta ma se tun trum chu alut lam ni lovina chuak lamanita pona chuan ni lo eng wara vura om to heklo kar lui tak Toyota 2005 chu dinga chunga chuan mi pa pakhat lo chuak asama truak vek alang tar kher mai kumsomli paruk chawalani Isabella boite Isabella chuan pa chu ena pa atlana anin ko angal kumsom nuwa robate chu trap zoi zoi kati palani boite kati palutuk ka alutuka karing lo che amin ngai dam ro pa kara chuan chuangin in lampanin an tlan ta a Victoria le Chloe chu inan lo om in chu alian to kher mai Isabella room ro store room alani Victoria chuan o boite lo honi mo kan ngai lutuk che alo kwa dervela Isabella chuan a hri thiam vek henu hi aladang lam lo ani zana Victoria chuan robata bula robat kan leiba million som hi Isabella chuan kongkhar phena tringin angai tharu reng ashing nun thar tur chu dollar million som wangin in tran don ani Isabella lo ho tang chuan ni chiala liama zandaria ta Victoria chuan dokana file da a blackwood contract te ni robata chu chera thuwa akuna achau mel kher mai a company Rose Construction chu atlu chemek bank notice andong to a dollar million som ni sari chunga pe kangai to ani Victoria chuan robatin ro hi kanin chan him theinia robat chuan file chu honga Chloe chuan no ka soi to kha ka nei lawang Adrian Blackwood ka Google vek to kumsom thum pathum ani to a anupui car accident a thia chuan fa pakhat zeng pakhat mi a ka carer zongjong hi ati chevekang Juliana min chenang Victoria chu thinrim kher mai Juliana chuan paisa nei emni he dollar million som hi tuinge min peta ang Isabella chuan kongka phena tang chuan a lo ngai thavek abeka po a abeka chuan little women chu om Victoria chuan Isabella chezok amu chuan anui suk ruwa man na thara nei ta Victoria chu Isabella room store room a chuan lota Isabella chu khumte takte a chuan thuin le khabu lo chiara Victoria chuan abula thuin onem takin Isabella buite a phuzok kapi buite ipadin muni ishaem athimai donani lungphu cholin bankin kanin zongjong hi anla don kanwain in nei lovin kan omang Isabella chu ngoi ran Chloe hian apasal turi adu lawa mase nangchu fela email tha I ro thyang lim boka nangman nei mai ta che Chloe mingin enga pasal nei mo Adrian Blackwood billionaire fa pani nei nia anupuya boral to a nupuya mamo a dollar million som min pe thei don ani chu ipa sum dona min chan chuak theyang ipa ta ni ti thengem Isabella chuan amita apa mel amu a kumsom chung anga ka local lawni ma se ama hring tupa ni tlat si kapatan chuan kati ang Victoria chu lom le tok akwa dervela Ivan fil tak ka fanu Isabella chu pasal nei torin ein bua sai chhotan ta a spa an kala avoi khat kalna ni me che pathumin an lo boy puya asam seilu tukte chu an tan saka moi takin anhan kata tlema tikir de ulekin alang nal khermai amit multe po potfain an siam sakveka tin akut tin moi tak mai te chu anti fai sakvakta nail police waran hoi sakbok ataksa kumsom chung tuivot hlira ain bual thin na chu an scrapa avun po eng sot Chloe na korfwa le lo thlan to dollar sang riat man vera yang avar tai chatak anung langzau tak mai chu Isabella in hak tir ta a Isabella chu dar thlanga ein ena ama lema point hai hia zok alang nal lutuk
Chloe chuan a en wangwang a it si kher mai i chilo ve thoma se ke ai chuan ila chilo lo Victoria chuan hei hi shereng che iming chu Chloe Ross ni kumsom ni model Paris ayom China Isabella ti soi turani lo asylum ti takai soi lang turani lo ishaem ole contract chuan Chloe Ross ti ina sign a ku chu khurdar dar in ni lo thengta Rolls Royce duma Victoria lo ruaman fel to angin Isabella Victoria le Robert ti chun chuanga New York laman pan Blackwood Estate gate lian tak achunga Blackwood logo security palian lo oma guard chuan inming Chloe Ross monu gate chuin hongri raka aria alian khermai thingkung zachuang tam fe chu adingil khupa asira sakor inte pulian tak mai helicopter pet te fountain moi tak mai te menson chu lian lutok Isabella chuan avoi khatmu na ni hialani marble var chia sak pilar po som chuang oma tukveringot po za chuang om pona chuan mi za som nga vel sodum ha in cheinal tak takin korfwal man tau zet mai ha in anlo oma Isabella chu athina phudut dut robert chuan kutvon sakin boite ka ti pal Isabella chuan apoi lo pa kalro lei hunani ta kongkalian tak chuin honga mi zongjong chunron hoi Isabella chu apaina kutawana carpet war chunga chuana pen luta a ake chu khorna saltok a phekhok bun chu atuk pha trep mai chama chuan an thenga Adrian Blackwood na chu aloding run to asang kher mai fituk le inches ni velani apaliana adar hlai labok so dum tomfort cheng sanga man chuanga ha a amit mo chu ashing rama amai chu changrat akhabia chuan mulkhle matrawa amela chuan ha na langthe abula chuan basement le lower ending bok abula wheelchair ra nowa kumruk mi sambuang mit mushingal apa angdeu ma se mit minga chuan hlo na lang suta ha a ake chu achi theilo na tuin miya kumlimi korfwal pingkha sambuang theng ma se cher tak mai mit mulian zet anara pipe var oxygen nilo feeding tube in wa cho aron pomboka Isabella chuan chung zong chu mu chuan a thinlung chu na kher mai no pang pani nu nei lo ama angchia Adriana bul chu thenga robert chuan Isabella ku chu Adriana kuta a hlanta a Adriana ku chu lian kher mai a khau tang bok vel chu Adriana chuan a hlim ta a Isabella mela mu rual chuan a phuzok a be se yang ani lo a be se dan chuan model chapo mel deu makeup cha zeta in bel chapo na mit meng mu ein be se ya a mu ma sak ber chu mei che mel thazet mai makeup claim te mang mit mushing lian zet mit tuitling kiau samdum a muya a lo wanga khur dar dar no pang ang maya thiang lim chu muta jok si a Adriana chuan zoite in midang inan sha thelo torin nang hi Chloe moi ni Isabella chu o chuak le thelo chilalem khala ka Adriana chuan chiang takina mita chuan ena amita chuan do ta om Adriana chuan a hrethiam ngal vek a ayo to ni athin rima ma se in sum ta shama pastor chuan in we are gather aronti a Adriana chuan Isabella bingbula chuan zoite in kachil lokang che hi kafa te wangani mangai na omlo kafa te miya khasom pani chung chomumal ei to lo doctor ten be donga athima yangan te noa hi kumne kal to lo abarde July ni sompanga ma kallo chuan ake hi chilhenang iti dam thelo chuan thlakhat nuwa kanin chenanga I chung te ne na tangin dollar million som hi kalale tang ipa jela ka khunganga ishaem Isabella chu mitui luang hal zoi zoi abunga ta o kalau to mang ka thei topin pastor chuan do you Adrian Blackwood take Chloe Ross Adrian chuan Isabella chu mit taka enin yes I do
Isabella po okhurdar dar trap chuak tre phian ESI do ti chuak sapa Adriana chuan zungbun diamond moi eme mai abun tirta a kut chu khordar dar pastor chuan tuna chuan mono chui fop theita e Adriana churon kun hiamin Isabella bianga chuan fopa rang takin mang ina omlo mi pui chuan kutan beng ta durdura in nei zo no party na chuan Isabella chuan engma ei theilo a in heklawa a thungoi ran mitam takin congrats Chloe anti a anui lui sham sham zandar somlorik chuan mi an hodar zo to a neni chuan madam I room tur ke anti rangche a room tur chu guest room a khum lian tak bathroom po lian tak omama se avot rui mai Adriana chu room shana mudon a room tur lam chu in kala Isabella chu korfwal warnen khuma chuan a thunok a trapta a kongka khikre sia mia trap ritwar twara ribok Isabella chu tlan chuak wat mia room chu asen no veka cheini bani tam tak omama se a room chung chu are ngoi ngoi mia chu khuma trapa talvela kanu min kalsan so tin mumanga ne ni sara chuan madam amu manga ne kha zantin hian anu accident kha amu manga mu thina ni Isabella chu mia bula chuan a thutha a akwa a cher kher mai boite ka ome mama bila ome mia chu ron hara atrap zwal sau kanui ni lo kanu chu thito Isabella chuan en rana ni e mami chu thito ma se mama bila in amhangai che mia chu trap bang chuang lo Isabella chuan akwa a oma chuan beitirin alung pho chu ngai thlak tira minute somno a chuan mi a po trap bang ta amu hila sara chuan mit makti mel takin lo en avan makve amu hil mai amo tharuk chunga voi khatna tan ikwa amu hil theinia Isabella chuan mi a chu khuma chuan amut rem tira chhuata chuan thutha in akut chu vun saktarana atok zinga chuan zing chon edon ta a Adriana Noah wheelchair thuin mia chu hai chera pipe ne na thu a Isabella I ombok chutui tak pancakes te bacon te theira chi sang nen mia ma chuan bolanda a atuiri lampang apai pa thunlu thei mai tur chu an chop saka mia chuan a lo thebara ka ei do lo ti a trapa Adriana chuan chau mel takin mia e sham ro boite no Isabella chuan kalau tum chin don emni Adriana chuan tumro ma se e ngai lo nia Isabella chuan a chair chu potnaya mi a bula chuan a thu a baratum lo boite e do lo chuan a poilo e do lo chuan keipun ke e lawang mi a chu en rana Isabella chuan abe ka tangin banilem Mr. Banban a phora mit pakhat nei to lawani ma se chu Isabella tan chuan a hlulutuk Mr. Banbana oang chuan an tivel chinta a hello mi a ke hi banban kania ke po cho ke e du lo ka pumana a mia churun mengzaw kok bani chu ena bani chuan ma se ka thian bela in min shila choi lo chuan kan chak lo thina tia Isabella chuan pancakes chu safe nena bani mel ang do hian min lo siam sak theilok yamati a safe chuan makati mel kher mai ma se asiam te sok soka pancakes pani bani mel angin amite tan blueberry anara tan strawberry ron mang boka Isabella chuan do kana da a banbani ne e dongem mi a chuan akut cher thak mai churun lek chuaka pancakes mor chu khoita a ena Isabella chu en ni a Isabella chu nui varvar mi a chuan muang changin aka chuan da leka aliak china a eta sara chu au chuak thot oh my god Adriana po tho hloi a cher chu tlutop mi a chuan tereu te chu a mor themte e le a Isabella chu mitui ron farnga zoi ma se anui varvara atu yem mi a chu bungat zoite in spoon khat Isabella chuan a pita a mi a chuan a eta a Adriana chuan a mitahop a trap mi pa palian tok tak in ring tok tak ani
billionaire ni a thlatam tak chung a fanuin thila ei do lo mu khan aril runa emema amang ang bok thin hetianga fanuin thil ei lion mu ta ka chona mit tuitla a zingdaria te minute som pasari rik chuan mi a chuan pancakes chu achan velai ei to Adriana chuan Isabella ku chu wana kalom lutuk Isabella chuan nui sak pa in ala tlem lutuk ma se bul kan tran to e zana chuan mi a chuan mama bela story ka do Isabella chuan khuma mut puin iwar mai sunshine ti la chu saksaka anuina asak sak thin khani mi a chu amu hilta a pai pa bwa to lo avoi khatna tan Adriana chuan kongka phena tangina enran a phone phora anu pui thi to hena chuan hani kan fanu dam don angel pakhat lo kala ati chuak sap Isabella chuan mi a sam chu achula amuthil theng chuan achula aril ro chuan kapa ta na ti kani a ma se heno pangte hi kamangai ta si a pona chuan tha eng nuam kher mai blackwood min son vot tak mai thin ka tona chuan alum chhotan ta anaw mia in choi nuwa noa chu ruma lo omran arum chung chu aliana moi taka cheini in kar lempo tam takane ligo tam tak ma se wheelchair a noa chu thutlat ama ka chuan ake chu chak thin emema atlan chak emem bok ma se tona chuan ake ti chu achera azoya achi thelo doctor chuan muscle atrophy beginning psychological paralysis not physicality a achan dik tak chu kha car accident Adriana na khala anupui emai chu ma thu a no ale mia chu hnungan oma truck lo tlan chu su in amuna emai chu thingala thisen tam taka chhuaka no a hian mu vevek anu thisen anu kuta bwana anu thi chuta tang chuan kakal chuan kanu kakal santi na ni don ti in aril ru hian kala tummi alawani apa Adriana chuan noa kal roti pyangin ai kanu kadu nangma awangin na thi ni ti in au khum to thinani Adriana chuan afapa chu a hau ngai lo Isabella chuan mi a muthil nuwa zandar soma noa room kongka chu kikta a noa chuan tunge ni chuangal ro Isabella chuan keima mama bela kadu lo che chuak ro kanui ni lo Isabella chuan kongka chu honga noa chu wheelchair a lo thu a hnunglam hoi kanui ni lo ka holi tukche Isabella chuan chang lo abula thu a chhuata noa aya niama chuan thutha a ni einu chu kani lo noa chu phuzok abe se yangin anin hau tatlo enga inu chu emai ni a mei chemer thatakani imangai ti po ka sia ke chu belai kani a inaw in kol tu kani noa chu ngoi rana Isabella chuan kal the hi du lo ti ka sia engtin nge sia kepo kal ka du lo thin asailama kum som chung ko oma kalau emema pona po ka chhuak du ngai lo ka kal du lo wa ka hlawani noa chuan ngun takin ron en ta chia henu hi danglam tlat i hlawim ni o ka hlaw lutuk ma se pen khat ka pen chuan ka hlau na zia oma noa chuan ka theilo ni ka ke te hi athivek to Isabella chuan noa ke cher to tak mai chu a me saka a chelo a chak lo ringot ani amu hil rei to lutuk noa chuan ana chuan adam don ti na ni atuk zingdar ko a Isabella chuan noa roma chuan yaga met a pha a noa voina minute nga chia kan ti sinang ka du lo minute nga chia chuan chocolate ka peng che noa chuan chocolate chu du emema Isabella chuan noa ki kor chu phel saka ake te chu adol dangin awar hlenga a cher bok a me sakta a exercise pakhat na to move ike zung pui ti chero noa chuan atia a chelek ana good ana chuan a thati na minute nga noa chu trapta a atuka minute soman ti a noa chu chaw kher mai ka chaw lutuk Isabella chuan chawma lai chakring ania January ni somparia ta minute sompanga
Noah chuan a ke ti chi thei tran der to a kho pati che a Sarah le Adriana chuan kong ka phena tangin an lo en ru reng mak an ti kher mai Adriana chuan kum kha chung doctor somin an tum to a thei lo ania January ni somnia Noah chuan a ke mangin ading le theita muang changin Isabella chuan Noah ding chinang oti a ka thumayang ka wan tlat don che ka thla lawang che Noah chuan wheelchair ban chu wana ading ta a khorna sakher mai a ke chu khor dar dar second thum nuwa chuan a thuli a trapta a ka thlu Isabella chuan a kwa iding thei second thum chung iding thei to Noah po chu ron trapta lom wangin July ni som panga Noah birthday tharuk nuwa doctor chuan July ni som panga ma a kal lo chuan a ke hi jing hlenang zayanga yanga ti khani a Isabella chuan kalendara a chin cha ta kau Noah kal thei te ni tin a theina pungzela June thla chuan wa karamanga Noah chuan wa karnen pen khat apena atluwa atrapa thole thin Isabella chuan mia tan inau tan kalro mia in au kallai mu du ni kalro le ti in no reng Noah po chak chotial tial July ni soma chuan pen thuma pen thei der to July ni som pania pen som wa karnen athana sa July ni som palia chuan Noah chumu theilo a lau thongani Isabella chu bula mu a kutawon saka Noah nakto kai kal theilo puna poilo itum na kha alu ni kanoi min mungem inu chuan wana tringin lo mureng che chuangu tangche Noah chu mu hil ta a atuka chuan July ni som panga tlai darli balloon za chuang ke lian pui chong thum nen happy 7th birthday Noah cycle war thar lak chu bula omran bok mi somngar walan ni a Blackwood family doctor le nurse te Noah chu wheelchair a thuin suta ha a azam mel khermai Adriana chuan Noah poilo na kuma po Isabella chuan Noah beng bula zoite in inu tan mi a tan ke ma tan pen khatcha pen ro le mi a chuan ring takin Noah kal ro cycle sei mo em Noah chuan a wal kar chu wana a kut chu khur dar ading ta a mi zong chu an ngoi thap thoma omlo pen khata pena a khur dar pen ni pen thum pen ni pen nga mi te chuan thodep de pinan lo thira pen ruk pen sari pen riat pen kwa pen som cake bula thlengta Noah chuan cake a khoya a au chuak ta a mama pa ka kal thei men son chunga chuan trapri nui ri kut beng ri nen Adriana chu fa palama atlana akwa thingthi a trap hom ka fa pa ikal thei sara po trapa doctor po mittuitla Isabella chuan a hmuye hopa trap zoi kum som chung asailama omnuwa atuma hlo tingta Noah chuan Isabella pana wa karnen akal kwala akwa ta a mama bela kalome min kaltir wangin Isabella chuan buite ti a akwa ta bungwanga kamini tangkhan Blackwood family chu damta zana chuan Adriana chuan Isabella ma chuan chingthi in Isabella nang hi Chloe ni lauti ka sia ma se tu po ni la ka chung kwai chan himani ke kanei zo nu chuan zandariat apel thuak to a mi te chun hotana huan lam chu ala eng nuam khermai Noah chu a cycle wara chuan a chuanga wa kalman na ngai to lo ake chula khur dar ma se tlan theya atlan kwal a au chula pa min lo enro Adriana chuan afa pahlim zia chu ena amit tui thlale thin mi a chuan Isabella malchunga thuin kek tam taka eya apwar mel khermai Isabella chuan mi a samchu chul hewa ahlimani kumsom chunga lim taka omvena masaberani chuta gedri arun omta a karwar lian tak Mercedes arun tlan luta Victoria le Chloe ni Victoria chuan korsen phekok sang takmunin bekman to taka akboka Chloe chuan kortai to kha in asam buang chu thla siawa amit menga chuan a thinri mel khermai security chuan an lo danga madam invitation in name ni Victoria chuan ka fanuina ka kaldon mindang so an lo tlan luta a hwan lama chuan Chloe chuan
Noah cycle chuang mu chuan ehe akal theimo Victoria chuan Isabella in Mia ko alai chu mu a athinarim khermai ring tak mai chuan Adrian Blackwood hei inbum na ni he me chai ka fanu Chloe ni lo mi pui chu an ngoi thup Adriana Noah Mia Sarale chef te Adriana choron hoi chuaka amit meng chu senram engthil moi soi Chloe chu anma chuan kal chuakin ke hi Chloe tak tak chukani he nu hi Isabella Rose Kalaizon nushon asylum atanga ron chuak chia kumsom chung mi ani to ni apa in min buma dollar million so min pero chuan he mi anu hi kan hruai hong ati a odik heya certificate choni St Mary's Asylum a kumsom chung a oma mi ani ifati hi ati lum sak mai ang che paper lui te chun mu a no a choron au chuak nilau mi a chu tapa mama bela chau kadu Isabella chu ding chuaka ku chu khor dar dar abianga chuan mi tui luanga adik Adriana chuan aron ena engtin mo Isabella chu trapta a coming chu Isabella Rose ni Chloe kanilo asylum a kumsom chung ka oma ka alo ma se min da lut luya kapale ba wangin kapa channan Chloe mingin helai muna hian kalau kala kati palani ka bum che a ma se ifati ka mangai ni bum che hi ka du wanga ni lo atrapta a chhuata min ngai dam ro Victoria chana nu so mel khermai enro Adrian mi ani kha chhuata bo mai kha Adrian chuan Victoria le Chloe chu en wangwang an mela du am na le chapona te chu mu mai lo Isabella chu ena chhuata chuana bok atrapa ma se a mel chu thiang him khermai mi a chuan Isabella chu ko abet mama bela kalsu chok ei to lawang ka thimayang noa chuan wal karda in ding shamin akal chhuaka Isabella bula chuan dinga ko ata a nangma chia ka do mama bela hi kanuni nangni hawi chhuak ra o Adriana chuan thok ala shroi aril ruwa kum khat chung doctor somni therapist somni poisa million tam taka manga afatin dam chuang lo me che pakata lo kala ni sari chungin cho eitira tharuk chungina fapa kaltir bok Adriana chuan security rang takina kauta a security mi pani lian tak men lo tlan luta he me che pani hi ka ina tang hian no chuak ra o voi khat ma local to su se an local le ni chuan police ko ra o Victoria chu out thot enga dollar million som kha ka pek chau kha in fanu manani lo ka faten nun na manani ma se in fanu tak takin adu lo ka peke rang che o ma se ka fate ma a lo in lan to swang che o Chloe chuan Adrian ke hi nang hi model chui ni ma se thinlung nei lo Isabella hi asylum atanga local ani a ma se thinlung dik tak thiang him tak chu neya ka fate tan mi tha tak ani security chuan Victoria le Chloe chu an nor chuak ta a pona anda a ankara an nor lota an tlan chuak ta a are thup mai Isabella chu chhuata ala thua atrap zoi Adriana chuan muang changina pana athing thia Isabella ma chuan Isabella Rose Isabella chuan mituine ne en chawa iming ka shita e min chen do nem Adriana chuan alu thinga chen a nang hi ka chen che chuan ka fati ka chen ti na ni nangi local main he in hi thlan ang chawni ari a avota trapri cha om thin nangi locala choi ri tlan ri limnui ri om ta ni zungbun aron phor chuaka he hi Chloe ta na ka le ni lo ka nupui tak tak ta na ka le ni ma se tu na hian ka sia ka nupui tak tak chu nang nge hi ni Isabella chu trapa ma se ke chu asylum nula Adriana chuan asylum nulai ni lo angeli ni asylum atanga local angeli ni mi a chuan mama yes ti toro no apo chuan yes aron ti a Adriana chuan Isabella Rose ke Adrian Black u ta hi kumsom chungi tor nuwa ka fati chan him to nuwa kanupui ka mangai ka chung ko nu ni reng turin ka som chi a Chloe ni lovin Isabella Rose ini nangye yin idu em Isabella chuan amit tui chu a hruta a o kadu lutuk
Adriana chuan zungbun chu buntir nun le ta a tuna chuan atak tak anita akuta khurlo Adriana chuan Isabella chu ko a fopa mi ale no a chuan kutan lo beng mama papa Isabella chu atrap alim lutuk kum khat nuwa Isabella po tuna chuan Blackwood dik tak anita arai me ka naw thlasari me paita Blackwood Foundation adina Rose Foundation asylum atanga chuak no pang trauma nei chanpuina turin mia chu tona chuan me chino pang chum takani to skula akal ve to a cho e theilo anei to lo acher to heklo noa tlan theya football khel nuamati hle a cycle khal nuamati emem bok Adriana ni se amel landana in thlak danglam vek to amel chang tak thin kha nui mel atama amel thasot bok zana khuma anmua Adriana chuan Isabella pum chu chula enge note ming hi niang meichani chuan Helena kanu ming kan choi ti ranga mi pani chuan Robata ipa ming annui dun ta a Isabella chuan kapa chanchin engtin nge ipa in aleba rol tlavek to a atanin ti takte kan le to boka alhimani Victoria le Chloe po Benklamin an inan chu sak to a an re theya ma se Isabella chuan khongain $13 sang ni ala thon sham shama ka holo che o ka ngai dem che o ti in le kha ne na thon thin zana chuan Isabella chuan deiria aziak zoma kanu e borala kapa in min kalsana asailama kumsom chung ko ma ka in ngai to thin engwangin nge kalo pian ve ka ti china ma se to na chuan ka shita asailama tanga chhuak kha billion air fa pani choi dole kal theilo ten min lo nga ka lo ni keima wangin an dama anni wangin ke kadam thung kaming chu Isabella Rose ani a Rose ti chu pangpar ti na ani pangpar chu mun vot bera po par thini ti khanu adikani tuna chuan ke chu Blackwood Rose khani to a chungkwa ka nei to Adriana chuan hnung lama tangin ron ko a iziak zo to em ka angel du omte Isabella chu hoi chhuaka Adriana chuan kamuti rangche naktok mia skula kalangaya noa football khelna kalangai bok mia le noa polo tlanin khuma chuanan palin an muta a pona chuan tha eng nuam khermai Blackwood Manson vot tak thin khatona chuan luma a enga limnui ri ina khatto kumkhwa atan ti chuan he story chu alo top zuita ani